ole kan soi fat cái phone call lu denga boy hình dáng cái thul to hay hi ka ngai poi mo hay Ramzalen omte kan nia America Ramzalen sarkar tha kan ti don nge niang zirna nei lem lo po hianin du duin huan kan siam hi athaya itimayang kan siama thenin seng lo te po kan zuara chu zirchiana nei lo hianin hetiang huan thlai en kol te po hi kan du lo te damdoi te po kan mang ni hian kan ngai dawa chu ka hret ang tokin film pro thania ka hret kan soidoni chuanin hei hi voina po kha mi panin hetiang hi ka lo mang thin an tia hei hi chu nim thai na ra atana ran nung veng na ta nan siam ani mel chi alawa hei asiak te po chiar thayanga ke chuanin thai na ele in tura chon man lo tha ka ti ni chuanin hei hi thai ta na thai ran nung veng na ta na man turan siam oma kha kan hriat than a tha ni hei hi film khura tha ti kha kan soi tela voin po thian ka da chok topa het mi thil ron leia piang te hne na khanin hei hi ka lo hril ni hei hi chu in nimvel hemi kan in bul chevel ran nung tamlu tuk veng na ta na kha chuanin hei pangparang chi te mo ta na khanin apoyarin om lo hei an ziak thawa alem tenen hian heng te po hi kan film ko tra aile ina man tura an siam ani mel lawa chu kan mang du ni kha chuan ma ni ta na poi kan ti lo ni kha chuan ke a soi vak tur kha chu om chuang lawa ma se zor tur mi tenan leyan ei tura kha chuanin man lo thei kha a tha ka ti ni ke point ka mang ngai lo ti kha kan soi tela chuanin hei phi hon thlai hei ti le khaziak chiar thiam lo lam thre lo ta na po lem ne an da thlap ania hi chuanin heta a chip chiar zokin a chan chin kha heta pon ziaka chuanin a pol dan te chuan heta hian a le kha in le khabu ang te le kha phek lian the hei thian an da hei poi chiar thai vekin omani lam kan thre lo ni pona lem en po hian tam tak choi a fiang hal vek mai ni hei chu heng te hi hriat a tha a chan chu keimanin kan eile in tura poi kan ti lo ni kha chuan ma ni thu ni selama se zor sum turang chi mi te na eile in mi te lei turang kha chuan man lo ram kha tha ka ti ni kum thleng khanin huan siam ho hne na mun tina ka wak kwal thina hei kan ka somar thei ke ni zo na thlak te fe kan ni wangin film khurang u hi ka ti ve thina chuan hei hi sem te po ka va sema ka leinang chen ma se huan siam hemi huan siam huan mi thar kan omzel awang hian kha in hru seng ani to bik lawa ti kha kan soi le ni chu tong kam hi a koi zo ngai pal thei thil te om thea kan film khura tha ni a chan chu kan thlai le tu te hi kan hriat lo hianin in thalo hi kan lo en kol pal khan lo pal thei ti kha kan soi tel du ber chu ni chuan then rai por ten oma then nau noi te khatiang ten oma wangin mi thiamina film khur takan lo englo an lo then thang sa tal kha chu hriat thiam a tha ni chuanin ke tak hi chu pathian zara kan mun te mun thara ni ran nung hin la tam lawa kam mang po hian ka film khur em ani hemi phun son ma hetiang thei om lai hian ka pa sam tok te chu ni ko ma po ka mang vek thei bik lawa hi ka mang vek bik lawa tun ang hun an tet lai chau hian man tur ka nga ya ke chuan ka mang ani pon an tet lai choin ka manga phun ma in hetiang atiak phun son ma hian te ka tur ani chuanin chumi zuwa phun apar thleng vutlak thleng khanin ka kap non gai to lo ni ka mang ani pon hei sang ni kuma ka le ania nin ka thia sang ni nge hei rei to khopa chu ka ron phor chuak le ni hi kha zo na te ka don awangin kan
tilang chiang ani man lo thei chuan man lo hi tha ber ani ma se kan huan ram te alo rei to alo hlui to te ni kha chuan ran nung ei chetu tam tak ten lo om thei to khatia chau khanin man a tha ni i chu ka film khur khop mai pathian zara e sam toka pangan omani pon pangang ei neu neu omani pon poi ka tilo ka thai le tu te na ina poyan tilo ani kha chuan a poilo le zo la ni chuanin tam takin pangang ei na nuan mu khan an ngày ngâm dọc cắt tia ngày đàn cái này cái chú vàng chân băng khá anh chăm à phải chân băng te pon te là nè cắt tia khá tắm ta kinh poyen thì to lâu thì khá cần chia ta chập bóc cái này hoàn xiêm te khá chú băng mía lâu lúc tục anh thay anh col po khá đầm đồi nè na anh col thì te po chia thiam dọc khá chung te chú cần sấy lăng cái sắm trọc giò reng reng hi băng ấy đâu nual dễ là nè khá azor tu pon poi azor tu ril ruwa pon nuwa mani hetiang hlo thalo te ka hmang lo ti kha approve na ni poka leitu te po khan tam tak chon thre thiama then chon lom tu te po min thrila thlai chau kan leng ti te pon om ti kha khan soi tel ani chu hon siam te khanin thlai pang ei lo ringot ang chi zor po kha itum lem lo ang ti kha khan soi tela pang te pon lo om ve tur ani apanga kha kan vein lei tir chuang lo wa chu a thei ram hi chuan hetiang hlo reng reng hi man lo thei chuan man lo tur ani kan hmang ani pon an tet lai kan hmang bak lo kha chu hmang po ngai em lo heta mo ke ni a chom vu te tla a kum tuanin thlai om thei chuang lo an tet lai an ei lo kha chuan an len nuwa ei leng ang ma se poi to em lo ka ti du na ni chu kha chu ke ma po direct in heta hona po min ron zot thei ka phone number a te po thì khá khăn sấy tela chuan hay po hi ni tho a chan chin jong jong in tha chiang du ni chuan heta oma chuan hei heta le kha phek ten da tho ani hi le kha bel satlia ni lo ania hi in khokanga hei tain chan chin ang kim khan zia ka ni film khor thei kha chuan film khor tha ber ani chuan in kan thlai zor tura phei chuan man lo kha him ber ani wan thai zor tur te kha chuan hei mang lo ula cái chuan in tha ka ti ber ani chuan hei hi a that po tha jok reng reng an ha thoa po hei a that po tha jok hei chu tual hnim vel in bor vel a ran nung vual te pangang te kam pangpar ten omani chuan kha kha thil poi lo wa kan ngaya atianga man turan siam ni pon ka ria ni kha ngai ringot thi ka soi lem ka du tho lu tuk hianin ka soi fia tum na hianin oma chang thaya he kan kan dei teng hei mi ten mi ron du saka ka lom khop maya thai tiak po hei hianin zor zor thei po ka in rin lo kha hian pathian zara zo ve duak to mai ni ka lom khop mai step dang atang te mi ron du saka hei lom heng te po an huaya chia kan dang ho te po kan da kang le chuan hei ching it po an la zo ze la kung thum cheng somin ka zuara na kuma chuanin kung thum chenga te po ni to ka ring wan siam ho po kha tuma an in soi sel lam ni loin a thaber tur ha kan ka samartana thil thaber tur ha kan ngai to pa ve zel tur ani puinam po he zo chu ni thokhat mai zor to tlem zong alo ma sam tok phei hi chu a zo tho khata ni tun hi ke ma phun tur ka da ho hemi thleng zan hi borvel ka phun turin kan da lo ka chungte ngai to phei chon zor to ka nei mang to lo ni hei hi tok te kha ni a hei po hei chau hi om to ni tam to lo phun khop vel chau ni chon phui nam hi ka phun tur ka da ni hei lai ngoi yami ho hi chu zor phala ni ri lo ni chuan heng te po do ka na ruaka ti hian a then tam takan an changkang to chuan a then chu kho changkanga veng changkanga ten oma wangin huan siam thei lo mun te ai mo then om kho veng ten huan siam du lo te po an om theya chuanin pot ne na ra tir tok kha ka tuma chung te po chuan ron zor chuak do na ni huan siam ve man ve lo te còn xem thầy về lâu tết ta nào po pot nền lom ta cái in lấy thầy turin ma karon là đó nè thì khác hẳn xe hay min du saka của min chu
ka zor turang chu azol pui ka zuar zo thokat toy kalom state tian tang min du sak tu te vai chunga kalom em ani ti kha kan soi te la lom thuai ta tang kan soi ngal ni sela chuan makar zun thala ma tang chuan keipon heng hawi ka phun lut ka phun chuak ve tong huana ka phun ve to do na ni heng te hi Bangkok Super Chili kan tiang chi te kha nia ei po hi keimain keima phun khop om vel do lek om to ni pathian zara kalom khop mai video kan la na chan ber kha hi nia chuan na chin kha ka soi chiang em ka hrelawa thlai lo kan ka reng khanin heti hianin hi thar mun hung tura an ti tharania vot lak dawana thar turin hei hetia om lai hian kan kap tura ni mo lo kha kan hmang ani pon phun to nuwa kan kap ani kha chuanin huna he lu to kani bitina pakate te avaka kha huna he chuai chuan hetia om lai I phun ma lok khani I kap mai turani phun to nuai kap ani chuan nilenga I hun seng kha hetiang a thlenga lom lai ani thleng ti mai ang kan mi zo tong hen hetiang hi om chia lo thleng thlai tiak thleng ti mai turing ka ria hi trong dang lo ho ve chen po hi trong dang kan thiam po ni lo thleng ti mai tur ani hemi a thleng khata kan ka pani chuan hei hi bisomli pariat om ta bisomli pariat kha second ni khat vela mea ka zo mai kha ni ta phun son to nuai ka pani kha chuanin kalkwal vek kha nga ya bisomli pariat ka chung kha rei ani chuanin tuna hen thleng zan hi vel ka phun don ani chuan minute nga minute ni thum vel minute nga kha thleng lo ka kap zong hal vek dona ka phun to veka ka kap ani chuanin nileng ka kap anga yang kha hun kha te po hi kan sep thiama hun te po kan tiang kan man thiam kan hun te po hi om ze nei taka kan man thiam theinan kha kan soitel ani chu hei hi tuna hetiang thleng sari kha thleng zan hi kha kap tur hian hetia ka rem khom veka kap ani chuanin ka chung kha minute ni khat vel ba ka rei lawang se kan soi non le lok ange kha poimo tam takin heta pon la chet lo thilani voini thlengin kha karem khom veka kap ani chuan minute ni thuma ka kap zawang lo kha tekin nana chuan ka phun to no ka kap ani chuan ni lengin hetiang thleng sari thleng zani enge moti ka tong so nok chule thleng zani kap tur kha chuanin phun to nuwa chuan ni leng a hun ka pek angai khatiang khanin kan hun nei chun te kha ren chem dan kan thiama om zene kan man te rem chang zok kan thiat kan man te kha poimo ni karil ruwa ban nei ti tur tham dawa barla noi me chun phone call lo lu kha chuania to pa khanin video lak that le zel kha nga ya ha bui thla ka chu wang bok ki man mo ka ni bok in ka sia hei kha poimo ni ran nung thana ran nung veng na ti ringot kha ani ber lo ani hei hi kan thria tangai US America mai ni lo mun tina po kan thria ta tha kha khamo mihring ta na poi thilani em tel pal poi ani em ni lo em ti te po kan thria tangai ke mani kan ngai poi mo lo ni pon bidang ta na thil thalo ani thei ni kha abikin huan thlai zuar turte ta na khan kan film khurangai mo mi te ta na thil thalo kha kan wati pal thei thil ani wangin ti kha kan soi non ani chu chuanin enge thil dang om to loving ka sia du tok me ang kalome tangkai puin om ani chuan kalom le zual kha